Presbyterian Kohhran a inawm feng tuna Christmas ruai an buatsaih mek a hei sa an chan a ni. Hei Zotea te Christmas Christmas fatu ani Christmas committee member te an nia a bye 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 Vawksa Christmas ruai tur vawksa an chan mek a ni. He hei Varte King pawh kan inhmu hlauh mai. Varte King nen hei kan inhmu hlauh mai a ni pawh Christmas ah hian kan inpawm leh chauh mai thin a. Keini hi Hmu khat theih khawp a rawn mai. tlai lutuk a, dar ni leh tih velah kei ka awm tawh a. Englo ania Christmas an barrel duhin barrel hmun hnih a ruah chhuah ngai a, ah chaw dahna tur ka buaipui leh teng teng alawm le. Ka nghak phei khawp mai a rawh nga tinge a rawn kal lo ka tia kan live dawn mi aw kan tia mahse hei live leh lo mai ang. Live leh lo mai ang duaiin kan tlai tlat. Kan thalai te. Lai rual te. He lamah hian bawng sa chuan hei putea hovin nakinah aw putea hi nge khan la kawm tura te pawh a ngai a inbuatsaih tura a ngai nakinah engzah nge sa te an siam a. Engzah nge ruai chhe tur an beisei te pawh kan inzawh tur a ngai ila ih han kal kual phawt mai la hei kum sang ni lo 24 Christmas ruai buatsaih mek a ni helamah hian bawngsa an chuan a Presbyterian kohhran Ainawn veng a ni a hei thalai ho te pavalai ho te sa an chuan a hei a tleirawl rual te pawh an awm a ni. Upa zam an sa sa tlat mai aw aw kan lo thlir ang umm e vawi khat sana ni lo hmel khawp mai a hneh sawh khawp mai hei a ruh kawla chu khel ngei ang umm e hneh sawh khawp mai hei. A thing te pawh a baw hawk hawk mai lo sat na khawp mai Pu Thanga Pu Thang Aw Pu Sailoan Pu Sai ia tum nge ni ku a nim nai khawp mai a lek lian khawp mai hei he lamah hian bawngsa an chan bawk a ni hei thalai rual te hei puma te te pawh buai khawp mai. He lamah hian hei vawk kaw chhung naw hai a nih hi a kaw chhung an buaipui a nih hi. 24 Christmas ruai. Buatsaih mek a ni. Pu Zuia he hei Pu Zuia te an ni a misa lampang he Pu Hminga bye bye he kha a misa lamah ang ni chin awm a ni maw a lu pai te tih dawn hle mai kum sang ni leh 24 Christmas ruai. Buatsaih mek a ni hei Pu Zuia hovin Pu Hmingmawia te Pu Mama te ho te aw pawih a sawm hming ka hre chiah lo a ni hi Vawk pali lu a nih hi aw hei a lu atang hian a en ila vawk pali pali lu hei a lu pali a awm a vawk pali chu inkhawng thu tih a chiang reng a ni. A bel bawm lampang buaipui tu te an awm a hei hei tunah hian pur artui artui an chan bye bye Ramtei bye Ani hi hei boss a nia he lampangah hian choka lampangah hian an lo buai a ni hi sangha e pusia bye bye singha a ni hi singha an hmeh dawn ni hei hetiang sangha hi sangha chhuak thar. Japan tang an chak chu a nih hmel a, a buaipui tu pawh hi tel ve maw hei hete hi ka chhung te an buaipui mek a nih hi hei Pu Famkima e bye bye kha i va buai awm sauh sauh ve e ni hi bawksa lampang an lo buaipui a ni hei Kumsang leh 24 U Ama ruai buatsaih a hei. Heti hei hian nula rual ten chawhmeh an chan a ni. A tui an chhum a tah hian mi te hovin an buaipui mek a ni bel lian pui in hei artui an chhum a ni. Lak tlat. Chuan Phania te hei Pu Zawna te ho te pawh choka lamah hian hei a buhfai lamah an lo awm a ni hi Pu BM a te aw he hei pawh a chawimawi te ho. An lo buaipui mek a ni hei Pu BM a te choka lamah hian hei kan lo fatu a ni hi Pu Chungan hmun a phiat hluau hluau a hei ral te ho te pawn awm tel ve a ni hi Pu BM hei zang a insum dawn. No zakua bawr vel a niang maw he aw zakua sawmnga bawr vel vawi zang a insum dawn. Vel i zah nge chhum ngai ang? Vawi zah nge chhuan ngai ang? Maw? Helai in chiang hian maw? Vawi 14 hei vawi hnih ruk 20 sawmpahnih 24 December a ni a. Hei vawi khatah aw no sawmruk a ni a, vawi hnihna ah no sawmruk 120, vawi thumna ah 80 he khi khi tuna chaw chhun dan tur ruahman na a ni a, hei an Uproban an tum tawh hei. Rice cooker pawh a awl lo khawp mai mang put mai a ni. Hei rual rual ho pawh an fel khawp mai. Eli leh Paul te an ni hei. Bye bye. Khaw lamah hian kan lut ange Pi Dawngi te ho te. Helamah hian no buai ni hei a eng i te mawi khawp mai he rual rual ho in an pui dawn a ni helamah hian umm bye bye lui te in an fel ve aw umm ale ale hei. Saw le saw Pi Dawngi bye bye umm Tete i bye bye umm Raju takhan min an vel dawn Raju i te ho an vel dawn a nih chu an vel dawn a nih chu hei he lamah hi nula rual hle rual rual in. Rawng an lo bawl a ni hei an lo fatu luih mai. Helai mi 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 hovin bye bye ah Christmas ruai an buaipui mek a ni hei bye bye. Fel a nia ni ho hi in vai vai dial dial mai kinah HCD huangah an la en leh dawn a ni Christmas fatu te an nih hi 2024 Christmas ruai fatu te an nih hi aw saw Pu Rama te aw Pu Rama te pawh an fatu a hi vawksa an sat sawk sawk mai umm. Tichuan a pawh fatu vel ruai buatsaih a rawn thlir a ni hi. Sawi te hei hi pu Ruakhleia Kumar rawh chu en mai a Musa in Christmas chibai ka pawh ka che u chibai le chibai le hei kumelah hian eng ram te hian kala eng sa sa te hian ei dawn min hrilh thei em Chairman hian an sawi a Chairman an sawi a. Chu chu a vai ke chu zan nge a ve pawh Bawng hi bawng pahnih kha bawng pakhatah khan tlem chu ni 34 a nia pakhatah pai pa 17 tichuan a zawh khawm kha ka lei khawm ka lo ka pe mai lo a a ve khan mai a ni bawng bawng pahnih leh vawk pali chuan mihring inzah ei tur nge hian insat leh Nikum khan 10,100 velin a ei a, a vel a ni chu. Kumin hi 2000 vel tur khan a insat ni awm a. Tichuan bawng leh vawk leh ar sangha artui artui sa ei thei lo te an a ri leh kumin hian kum lama upa deuh te. Khatiang ang chi kha hran pa deuh a han duhsak a ruai hran pa an buatsaih deuh kha ti dawn an ti leh. Ruahmanna chu a awm a, kum sawmhnih ruk chin chung lam hi khawi laiah tak emaw inkhawm a awm tih kan la hrai zawk lo a, amaherawh chu a kaw chhung hi a awm nual a, mipui a han siam dawnin a indaih dawn si lo a, chuvangin heng ho hi duhsak an a ni a, kuma upa lam te leh lengkhawm ho hi a duhsak deuh chu kan tum. He i ropui hle mai upa duhsak i duh a a ni leh dar engzah nge in beisei le. Chubinah hian hei kau tak te hi hei hi ngai nei hma a thenkhat tam tak te chu intlar vel thei lo vang thei lo vek tih hi pawi thil awm thei che a ni a. Counter engzah nge kuminah hian in buatsaih dawn? Counter hi counter hi kan siam anga chuan a tawn tawn a hmuh tawh theihin counter riak ang a ni bawk. A ni leh hei engmah atanga an lo tih thin dam lohna avang emaw hna avang emaw a ruai then hman lo ang chi engtin a sasuh kan tih thin te kha kuminah hian hetiang kha in ti thei dawn in leh dawn in ti nge kha kha tiang lampang te kha ni ngaih dawn pawh a lo ni tak lovin ti nge hma in lak laiah te tak kha. Nia, sasuah hi chu kum tina kan tih dan a nia, kuminah pawh hian tih leh tum chu kan han tum chu a nia. Nia, helai thuah hianin sasuah han tih pawh hian thenkhat eng emaw ni ah ngiau ngir emaw awm khaw lo deuh avanga ruai chhe lo ang chi te thil awm thei a nia. Khatiang ang ni lem lo hna avanga ruai chhe thei lo te, duty na avang te leh damlo tak chi te kha ang han tih te chu nia thil mawi tak pawh a nia. Chu tih rual erawh chuan hei hetiang ang thil ah khan ngiau ngir te hei thil avang emaw engemaw vang mai mai a chhung te insawh tir ang chi te kha tiang ang chu har theih thei a khang te kha inthawng ngai em awm ve thin a awm thin e awm ve thin awm mai a i a chhan chu rilru hi nang lo a kan chhuah hian a lo hlawk pui maw ni khat phei kha chu kum kha kum hmasa kha chuan chhuak tlem a kha chu chhuah tir tawh tur ni hian tia khawp mai amaherawhchu mi zawng zawng an pan khat a nia tunah hi chuan mi a siam tam lo a heti a chuan Kan hotuten chu a takin a tuar tur ruahman sa te sa tum lai dah thei la hei chaw chaw leh khatiang kha an nei nual a chuan an chhana koh khan mi ten hetiang khatiang chu nia sual ngai an tih chuan a remchang lo e han tih kha a chi lo a chuvang chuan kha kha chu kan lo chhuah sak hle mai ni chuvang pawh hian Kan inrual mawle. A ti ropui e. Mah lal lo hian a kan lawm dan a inang lo em deuh mai a ngai ta e. Kohhran nge nge zau in biru pawh a zau a lo awm hle mai. Chuan enge sa ei thei lo kan tih ang chi ho ei thei lo tak tak ang chi tan khan an siam deuh vek a an buatsaih nei. Aw ni e, a vai ho tih dan vek an lo deuh a, sabzi te an tia, alu leh chana pu reng ri kan pawlh ang chi kha dal te nen tin alu te pawh ni chuan tin arsa leh sangha ei ho vawksa leh bawngsa ei lo kha chuan artui an dawh vek thei ni. Hle mai kan. Mipuite an hriat theihna turin fatu hna hi pawimawh hle a, a pawimawh thin a. Kohhran mipuite hian an rawngbawlna hi kan ei vek ber chu ni e tiraw? Ok. Singha chu na siam zo chiah lo le maw helai singha hei hei a zo tep tawh hei khian tih pain thlak nghauh nghauh mai singha lampang he lampang hi hei sabzi alu sabzi lampang Pu Muana'n vai vai chawk suah suah mai ni hi tui dawn khawp mai hei hei Pu Rina leh Pu Biaka an ni pawh fatu an chawi awm a ni hi hei an thu thim a lami bawk sa Pu Ngawi hovin Pui mek an he lamah hian.